Chris Coleman chu hriselna ngaipawimawh mi tuktina taksa sawizawi thrin ania ati thrin dan pangaiin meininga sangni le pakotuk po khan ma taka thawin ataksa sawizawi turin jima kal le a ina chhuahsan don hian nupui fanau ten la thawh lo avangin thlen chuan nupui chu chanchin hrilh turin han kola mahse chhanna hmuh lo avangin nupui chu la thawh lo ngai maya taksa hnutchhiah ta zoka jima ti turang ang chu ti tran ngal mola hunenga mochen ain sawizawi hnuah chuan a ha chawl ve teta hemi chung hian nu chuan a taksa lo chan let torin a phone chu han bi thuaka mahse nu chhanna lawm ta chuang lo teks dang hnutchhiah le a taksa chu sawizawi chun zom le taria adu to ka nga hnuin Chris a hian a phone chu han bi le an nu channa lawm ta chuang lo tukin chu thawh hai ve deuh ani don hi tiril ru chungin ho tu chuan a in siama a hota a ho konga motor khal lai chuan an nu chu kol le ta phone ala pick up thei ta chuang lo heta zet hi chuang Chris a ngai po thata zan lo hei wang hian an thenom pa police officer pakhat barlo chu a kol le ta ani hena hian a chung te lova en thli thlai turin angen ta chota hei ba ka hian Chris a hian Columbia police te po phone a bia in a chung te a biak po thei lo thu le thil thalo enga motak an chunga a thlen mai a hlo thu soin anin le lo te chu lova en fia sak turin angen boka an thenom pa ngel na ang chuan barlo chuang Chris a tin chu va en tangeya athil hmuh chuan barlo hi ti puchiang kher mai Chris atena hian nupui Sherry and Coleman le an fapa pani Garrett le Gavin te chu an mani mutna khuma theu re hluman lo ni tlat mai pa ber taksa sawizawi chhuah bo lan hian tunge nupui fanau te rong taka lo tha sak tu hin tang le case ngai nom dang dai takani do ne Chris Coleman hi sipai bang ni in anupui Sherry nen hian mei sang khazakua somkua le pasari khan K9 training seminar San Antonio an nei na hmuna anin tonga anin hmutira tangin anin kara hmangaina piang ngal an tiang chi kha an ni ome reilote anin zui hnu chuan Sherry hi raya arai tin thian hnu reilote anin nei zui boka fapaduam tak le mel thatak Garrett an nei zui ta boka hemi tuma hemi tanu pahlim na kha asang ema kan soi fia thiam lawang an fa ma saber piana tonga akum ni na an fa pani na Gavin hi piang vele ta ane Chris hi Christian chung ko thatak atonga seilian ania apa chu evangelical pastor ni in rongbol ngaipawimawh tak chung ko an nia Chris po hi pastor fa pafel takani thu ama hrichiang tu te chuan an soi rongbol tu ro pui tak mizote pona kan thriat lar em Joyce Meyer point Chris pa te hi hrethalea rongte pon lo bol ho ve zak to thrin hetia mi hriat chian tak fa pa chu sipaya tonga chol thu Joyce Meyer-i a hriat chuan ama veng tu pol security team atel ve turin Chris hi som ta na tho lai lo nei mai lo wangin Chris po hian Joyce Meyer-i som na hi apoma lo po anin pechelem lo Chris hian kum khata US dollar nuai khat vela loah hei hi India poisa chuan kum khata cheng nuai somri le pali vela nia thlatin nuai sari vel zel long ani atam tham viau mai hei wang hian Chris ate chung ko po nuam sa takin ang khosa theya midang odreng rengin an hunan mangbik lo an fate momo le an chung ko momo ang chu ti sak thei zel te po ti la asol hau lowang chung ko lim tak le om pol tak an ni ome hetianga du lei thei le midang otlova lim takan om lai hian meininga sangni le pakua khan an chunga thina Rapthlak tak thleng ta si ani Chris point ani kot aron thleng ve ta heti lai mek hian an thanom pa police officer ni bok barlo le police dang te chuan Chris ate in chung chun lo endik meka Chris a chuan in chunga lu ngal mai han tuma mahse anin pon lama police lo duty te chuan lutlang an lo phal ta hau lo Chris angai thalo zual hlea anupui fanau te chunga enge thleng ti azo la chuan alo dang tu police chuan do thei taka lo langai sang ri turin a hrilh thunga hunenga mochen pona anga hnu chuan an thenom pa barlo le police train khat te chu pona ron chuak ve ta anupui fanau te chunga thil Rapthlak tak thleng chu Chris a hin hrilh ta ane Chris hi police headquarters lama hruai phei ngal ania thu Sovieta na an lak masaber anita hi tual thana thlen renga investigator ten an lo ti thin dan pa ngai ve reng ani ti in kan lo soi fo to thin kha an thata ka te nim nai ber te hi anin nam noi lo emo thu Sovieta an lam masaber thin ani Chris chu investigator ten thun han zot fia ve tange ya Chris tu le hla atonga landan chuan Chris te chung ko hian hotu an ne ya November sang ni le pariat thla atong khan
Chris a hian a email a tu ti hriat lo atangin vona dong nola hei baka hian vona lekha po adong nual ni na lang hetianga vona to tak fo awang hian Chris a hian an thenom pa police officer barlo chu hrilin malak pui turin alo ngen to nge a an letter box a in vona lekha da tu man chu sak ngei tumin barlo po hian Chris a letter box siang taka la turin anin kota CCTV alo kam ve to boka mahse poi khoina Rapthlak taka thlen ni thleng hian barlo CCTV a hian in vona lekha lo da tu omang reng hmuh tur anom chuang lo Chris a thule la hian investigator te ngai ti thazan loah hei wang hian an nupui fanau te than ni chungchanga hian Chris a chu rin hlel om riawin an thria a thuk zo ka chui zu yan tumta a ama saberatan Chris a nupui seri mobile phone chun han enfia tunge biak thrina eng text nge don thin ti teuluk takin an enzela heti rual chi hian Chris a laptop po investigator ti hian lak sakin an enfia sak boka hetatang hian Chris a nupa chu nupa in mangai tak in komai tak anga lang thin kha chutiang ozong an lo ni hau lo tian muchuak ta ni until hmuh chuatanga lan dan chuan Chris a hian Florida mei che pakhat ngai zong alo neya he mei che hi tu dang ni lovin anupui thian nu tarai halong ni le ngal boka a thian nu nen ani ngai zong ti hi Chris a nupui po hian a hria ti a mobile an fia sakatang hian investigator te chuan an thretheya Chris a hi rina angdon lo top mai police te chuan rang takin Florida lama an thawh pui te bepop ngalin Chris a bial nu tarai chu thulo zot fia ve turin an ngen ngala ngen nan don lang hian Florida police te point rang takin an lo bo zui ve ta ane hemi chungchang hi Chris a eroina phana sa hle thunga anupui thian nu tarai nen chuan thian in kom sati an ni thule anin kara engmaom lo thu a soi thunga heti lai hian investigator te thil hmuh chu thara tang chuan Chris a soyang wat chuan thian in kom ngei satia chuan lo ni lo top mai investigator te soidan chuan Chris a le tarai te hi Arizona a Joyce Meyer-i te rongbol na toina in mail hriat tona phone number te in pein anin be chun zom ta zela an huloma phei chuan thalak sexy tak tak te in thon tonin mi pat mei chian rong kain anin be chhona sata hleya phone sexy te po an lo mang dun thin ni na lang heng thil frang an hmuh bel atang hian Chris a chuan nupui le fa te pahnih that tu ni ngei na langa mahse tu boy han siam sakna turin investigator hian evidence tratok tak an la nei lo thung investigator te chuan evidence tratok tak nei turin ma an la chhun zom zela until hmuh chu belzinga hian Chris a nupui fanau te tha an ni tu khan Chris a hian a kong zo thin pa ngai a tlan lovin kong thui zo ko zo ti an cell phone tracking atangin an thretheya hei baka hian Chris a nupui le afa te pahnih ruang en dik tu Dr. Michael a chuan Chris a nupui le afa te pahnih tha an ni hun hi pa berzing kara chhuahma ani thu a ron nem het le ta chat boka tuna zet chuan investigator te chuan Chris a hi anupui le fa te pahnih that tu ani chiang hleya ngain me ni som pakwa sang ni le pakwa khan a chen nei na Chris a hi an mana tual tha thu boy pathum man siam sakta ani kota Chris a thu boy ngai tu ni hian anupui le fa te pahnih ruang en dik tu Dr. Michael a chuan court ma Chris anupui le afa te pahnih hi Zinkara pa berin anina chhuahsan ma darkar khat khan a thleng fel to ti asoya hei baka hian Chris a laptop en dik tu point a thil hmuh chuate court ma soin Chris an email manga vona don thin zong te kha ama laptop atang veka thonani thu aron soile ta boka tin Chris ate thenom pa police officer barlo point court a thil hmuh te soin Chris ate bedroom banga thuin ziak Rapthlak tak poi khoi tuina ziani om taka Chris ana soite po chu Chris a zia vek ani thu le azian man ruate po agara sa an hmuh thu aron soi vele boka heminu hian Florida lama abial nu po ko ta in lan tura ti ani angin aroin lan ve boka abial nu po in zeb nei lem lovin Chris anena anin kar le Chris arwam han na zong te po churon soi ve ta boka abial nu soidan chuan November sa ni le pariat tang khan Chris anen hian anin ngai zong tona Chris a hian anupui chu thena ama chu nei tum ti thlengina soya tin ne tum tak zialan tinan po zungbuna pek thu abial nu hian a soitel bok evidence rang le court ma thu soi tu rang te thu soi atangin Chris a chu nupui le fa te panhi thattu ngei nin court chon a hria thu boy pathuman siam saka chuan thiam lo chantir ta veka dam chunga lungin tang turin court chuan Chris a chung thu hi a rel sakta ni thren kha chuan thi tura a chung thu rel sak ani an rin lain dam chunga lungin tang tur chawa Chris an threm hi an thetiam lo hlea dam vereng tlakan ngai to lo ani Chris an nupui le afa te panhi tha chan chu hetiang hian investigator te chuan an soi
Joyce Meyer-i veng tu berani avangin khopui hrang-hranga Joyce Meyer-i rong bolna hriselna hi kal ve lo thei lowa Joyce Meyer-i hnim hnai ber tu te jinga pakhat ani nge khopui hrang-hranga rong bolna nei kwalna lama tum khat chu Arizona an thleng ta a he hmuna hian an nupui thian nu pakhat tarai om thu an nu hian hrilin loin hmel thiat turin an pa chu hrilh nge a hei hi an nu thil ti sualian tak le poi tak chu ni zui ta ni an nu thu in Chris le a thian nu te chu an loin hmunge ya he hmuna Chris te cham chung hian an ni panhi po an loin nel man viau mai rong bolna nei zoa Chris te ho nu po hian he mi te panhi hi arukin an loin be chun zom zela an hu a phei chuan rong bol tur chuak in ti sin Chris hian tarai hi Hawaii lama an nu hriat pui miat lawin alo zin puya heta tang hian an kara pangaiin alo pianga Chris chuan an pui fanau te ain tarai hi ada poimo chhotan ta ani hun a liam le hreta Chris hian a hrilh ru siam felin tarai chu nei nge tuma mahse Chris an thawna muna hian mani nupui emo pasal emo then chu an thawh chun zom thei meu si lo wangin Chris po hian a hna chan mai a lau ve tho boxia ti chuan a hna chan si lova an nupui fanau te laka in lak ran dan kong hrang dap chho tangar ngara mahse chu ti mai ol sam chu lo ni bik si lo ruam man na hrang han siam thina mahse na chan si lawa nupui laka in lak ran dan a hre thei si lo atopa chuan an nupui fanau te chu aom lo laia tu emo kut tuara thi ta ngalan tir chu thaberin a hria ti chuan meininga sangni le pakozin kara ma takin Chris chu thovin tui taka nupui mu hi lai chu rek hluma hemin hu hian a fa te pahni kumsom pakhat mi le kum komi te chu an ruma tui takan mu hi lai bok chu Chris hian a rek hlum vele ta boka hemin hu hian tuk tina ti thin dan pa ngaiin a taksa zoi turin a chhuahsan ta ani thiam a chan theinan a kol chhang tu turom to lo ti hreng chungin anupui a tha zo tak mai chu phone a biak tumina han kol vela jima thlen nu point text le thon boka ti chuan ngai that lo na nei ni om takin an threnom pa police officer pakhat chu ani ne lo ven thli thlai turin a thira ti chuan a ho thin na konga holovin hemi tu khiang Chris hian kong na zo ka ho a thlang boka hei po hi a thlen mange ya an ina police ten lo wa thlen man theina tura ro man na bok ani arua man na hi felfai takangin langma se athil ti Rapthlak tak hi thu nei tu te chuan chui chuakin achunga hremna an lek ko ta ni